Welcome to PC Shah's channel. Tuntuma chuan video mak tak tak soifia lei thei lo khopadang dai le Hlauhawm te kan en ho dona mun takin lo en ula in ngai dan te kha comment section lamai non ta lang le don nia phir u nau pathum ten thlarawan mu them ni mi then khat chuan no pang te hian puitling te a in thlaraw lam thil ti theina le mu theina hin nei sang jok ni nan soi thina dikpo dikmel viau mai he video hi heng u nau mei che pathum te pindana security camera da mangala kani no pang pathum te hi anmut thoa in fiam velan tumlai tak chuan thinrim le lau nei ni om takin anom tlat mai an khumbula chuan ding khomin tuemo camera lang ve thei si lo chu an hawin an vin tuar maya ka thini tiremania ti te nang ko ka an au tuara camera chun hnung chhonna an pindan bang le lam chu hoin an ko na lam poi nang vek kan du to lo ti tong kam ten manga chu thil mu thei lo chuan an pindan chu voi khata tlo na mai ni lo ti atilang chiang le bok voi tam tak an ko na ngai chun kok sek maya mu nei chun ang tak zet heng no pangte omdan hi mak le maya an suang to na mai nge ninga an fiam na chi khat ni ang mi tam tak chuan mu thei lo raw eng mo chuan rong kan thin ni nan ringa chu thu dik po lo ni se he an thian dang dai tak laka hian an lung oi tawak lo ni mel thlaraw ruang am tunlaya chuan khowela changkang to a mi ten anin le lo him jok nan CCTV camera ten da fur to a he video po hi YouTuber pakhatin CCTV camera footage saron pholan ani a camera hi zanlam thalak na ni in eng chu dul em mai box si a mu fia po har deu camera tang hian apartment dang ke kal na kong alang theya ma se chiang takin hanin te le he zan re to taka hian thil eng kim chu chemi lovin an om vek moi ti mai thei ma se ni lo kong thim phei rui la ya thilwar deu re ruai phe zeu hi in mu them le han en mai chuan mi tu emo thim deu lai ding ve mai te poni mela ma se a video to blam hi en la chungai dan chui nei to ho lowang second rei lo te chung thim thama chet vel nu chuan le tang chuan sot kangin boro ka chuan a thlok ta dai mai chu zan thim rui noya chuan arang takin a bozui ngal mi mai ani alan dana chuan mihring ang bera a pian phung le len zong po mihring tiat vel ani chu tiang tiat alian thlanei thlok thei han pu ngot tur chu awang ve khop mai nang he video mak danglam takami hi enge niai rin vele library chunga muithla library hi chu atlang puin ngoi renga lekha bu kan chhir na mun le thlamwang taka kan rilru kan ngai to na te kan sor bing na mun ani a ma se he video tang hi chuan Florida a public library pakhat chu athlamon thlak wak lo ni mel he video hi library chunga CCTV in jingdar nga le mi somthum paruka record ani a heti hun lai hi chuan library thlo tu emo
a thok tu te po tu man la kal mi lo shim shim atira chuan thileng kim chu anga yang chuan tha takin a om veka ma se he camera hian a thok tu te le midang te mak ti em em mai tu thil chu ala fu tatlat mai ani lekhabu pakhat chu lekhabu da na chura tang chuan a mai na ron tla thla top maya chu tia ron tla thlaringot po chu mak to te lul nen chu lekhabu chuata zukin nga dan phei chu makdang dai takani lekhabu chu sir zong ngil takina tla a phe keu na turlam chu chuata chuan in ngatin balance dik thlapina in chongwa theinia chu video on nu chuan librarian pakhat chuan lekhabu chu atlak danang chi chuan da le chinan tumota muang cha nga be ngel po chuan a balance chu dik thei hau lo then khat chuan chuan hnunglama tang hian lo nem thlatun omanin ringa mase heti hun lai hian library chunga hian tu mihring manom lo ti fin fia vekani he lekhabu lo tla da tha a video footage te huma satu librarian hian he lekhabu thu pui hi alo chin chiam mi lo maya mase anuwa chu lekhabu thu puya chuan tharau lam thila tel nge ni ti chu an tha chuak le ta ni amak ve mai mai ngota sin Hawaii chunga thilengan mu he khovela mitam takte hian he universe a hian khovela chengte chau ni lo planet danga po thil nung dang anominan ring thlata chungmi te chuan chung planet danga mi te chuan kanom dan te na min zir chiang turin arukin minun tlo thina ni ti rin dan het takan nei bok he video yen zo hian churin dan chu ipom zong ani le ni lo soidon nia he video hi mistina sei pinala kania Hawaii news te point an report hial nge ni he video on record na hi princess ka hanu in le lo chung zone vel o Hawaii ani is in the sky. Mita mutu te chuan wana chuan thileng polin zui ni om taka thlok kwal velan hmua he eng hi ngil deuh pu tangina lang dewa telephone rui ai lian jok ni in engri ma a thlok kwal vela hian a pe chuak lo ni nan soibok wana chuan thui vak lo thlok kwal vela chumi nu chuan tuipuya lutin a bo zui ta ni amutu then khat te chuan police lama reportin police officer ten lo thlenna an bulan om velai reng hian chu tiang deuh bok chu engwara ron lang le a polai kha chuan te thung ma se chu po chu an en reng lai chuan tuipuya chuan a pilbo ve ta ni FAA te chuan chung lai vela chuan thlona thlok chuak om lo ba ka chulai mun vela thlok lut tur thlona kongbo dang report pom lo thun soi ani he eng mak tak mai hi enge ni chi soi theilo ma se mitam hutu te chuan leilam thil ni lo top tin chiang hle ni a tho a nge ram hoi na lu khung tho a ti ching ve mi then kha chun tho a na sa thei khopa pon lam thleng thlenga kal chuak dei te ponom thin he nu hi tho a nge moni amu hi lai chu thovin mak tak takin in chunga chuan a chevela tu tia chevel lai chu CCTV camera ina lo la veka khumatang chuan chukin thil mak tak tak chu ti tran ta a bangte chu neka nual te not ala chauka lut pheya fridge hongin achunga ei tur chu chuata chona pai vela heng hi chu tho a thin te ti dan pa nga ya ngai ve thei maya ma se thilom dan chu mak tel don chauka do kana chuang glass in da a fridge lama hoile lai tak chuan ama ina ke chuai ringot mai ani ti chuan step lama pan le ta a camera tanga lan dan chuan chu nu chu kalpa ngai kal lovin akut le ke mang chuan awak chhota treu mai ani atuka chung thing step atanan man chu akut tin mangina hamrang noi mai tin hu chuak ani in chong ni na chuan alut le a toilet paper in zial chu se vela chuti lai tak chuan adin na chuan hnung lama chuan carpet chu amai na ron tol le tatlat mai
ram hoi na tho ni om tak thil dang ron lang zuin light te chu amai na phezok zok ka kong khar te chu amai in hongin bangan milem tar po chu mai na ron tlat top mai mi che pakhat ruma chu na lut le a che dan chu ra pom tol tol chu nu mut na bula chuan kal na in dar kar khat ve lai chu amu hi lai chu en reng ringot mai ni chu chuta zoi muangin a kuta ti che a thian nu chu khoya aron harta a thian nu po phuzok nge nge chuta a khumbula a thian nu lo ding reng chu ti harin a room lama hruai ta a he nu che dan then khati chu tho a angin langma se a che dan then khatero hi chu a maksakin a hlo om lama kal tlatani then khat chuan he nu hi ram huai na thunun ni nan ringa a cher vel na hmuna pianga camera om chat chat dana chanchop mai mai ni anga in ombok ma se heng camera te hi security camera ni tak tak thei bokani nang engei lo ngai ve dan le he nu hi ram huai na lu khung tak tak nge aru mei thian plan fel tak nein heng thil hi ti tir ni ni ring jok le nes camera lak fu mak tak chu he footage si nes camera ti mai in levela security tanan man na sat ber ber te zinga mi na lak fu ni a camera hi in pon lama da in kotzole kong pui te chu chiang takina lang theya he tiang camera hi chuan a che vela thil engemaw che lak fu chuan a mai na che ve theiani video tirlam hi chu fia thakop maya ma se thil eng bial deuh puparon lana tang hian camera po phe ngal ruaya le tanga sang vak lawa chuan a thlok deuh pot pot mai ni paranormal expert te chuan tharau te hi hetianga hlo omanga lang chuang lo hian eng pa ngai ang maya anin lan ve fo thun soya he video en tu tam tak te chuan he camera hian tharau ron in lar chu alo la fu ni nan nga ya dumde zan boruwa ka leng vel ni nga in ombok tin drone light king til te poni ve thei tho bok ni nan soi zo te dang lam zo te hian a thalo zonga soi hin hlo ve reng renga he video hi doorbell anda security camera mangalak fu ni ve le a he zo te omdan hi mak e mawang le zo te nun phung pa ngai pel ani awangin heng video mak zinga tel hi phu ve reng ani camera hian pon number thlar le kot zol te chu in zona kong pui te po chu chiang takina lang theya video a hian bathlar sir lam dewa zo te pani bok chu kan mu theya voi le khata zo te pakhat jok chu lo em nei ang mai hian om ta thut maya anung tolina in beng ka nga anung lam bathlara chon chak taka tlan phein kholaya chona chuka thingban zo na thlen chuan boruwa ka thil eng bial te tak te hi kal chawanga omin zo te chu bo ta dai mai ni a en tu then khat te chuan camera tang jok chuan zo te che dan chu alang kim lo mai mai ni nan nga ya chiang takin video hi han en le la thingban war hlia chia zo te kal ni om tak lo lang zau hi in mu ve tho ka ring engpo ni se zo te thloka ral zui ta dai anga lang hi adang dai na mu nom ve reng renge he video hi mi pakhatina ma ina golf walk dana zirlai ani ti hian camera da in a practice lai chu la thina a hnuwa en let le in golf stick han chelek dan vel chu adik dan zo ka zir le ta thina ni a video zinga pakhata chuan thlarau le ram hoi lam thila in rolang ti rin ngai na shabi khau lo
ti chuan a practice lai chu record le tumin a iPhone chu seta a thil ti thin chu han ti le ta a video hi engul sang sang atanga la ka du thina wangin minute ni vela practice nu chuan a camera chu ti top tumina lakanga ma se pause button a me ma chi chuan thil mak danglam tak chuan a top tir chat mai a chau ka do kan chunga lighting khai chu ama ina in the nal nal mai ani makti taka en chian pa chuan thil makdanga omringin a camera chu alek kwal le deva a chuar kongka chu malo in hongina in vori deuh bap bap bokka makatina sangei mai what the light po chu lo lein then reng bok heng thil then lai hian lo khoi che lo ti thai turin emo chu ina chuan midang anom lo shrim shima tin ruite takte polo ti che tu turanom lo ni ti hriat nan light bul nai taka chuan camera te chu an kenga a po che tu tur eng man om lo tlatani hetia ti pal thil thuwa thil mak le danglam taka in chunga record nu hian e pa hian ama chawari te chu hlau ti ti ta hialani o me he mai cheno pangtluk dan hian en la tlusatlia chu ang lo khop mai nam thluk ngei ni na lang ani he zote hi maktak main aral dai mai ani camera dik lo wange ni nga tharau lam thil ti jok niang le rin bial sen chunga mi hi mishing ni ngai chona langa ma se kongpuya cross dan hi thil maktak chu ni amakin lo ti vem motor te kha aton tlang mia mi ani na lang he bike ve thung hi amai na ron tlan pur mai le bike khal thang deuh ho khan lo soi ula ama in he tiang hian bike hi lo tlan thei reng em ni hei hi CCTV an lak fu ni a maktak main heng dar thlang te hi ron ke chuai ringot mai ani coffee, Smith? I'm not drinking coffee. I'm just testing. See, if you were a liar, you might say you were enjoying Then just disappears. Maybe you Then it didn't just drink from a nice disappears. coffee. mi pakhat kal khai lo mu em boruwa ka tham ral le ringot bok kha po kha ilo mu em heta tharau ni om tak ron thlok lu thi chuan heta hian tharau ni om tak tho aron kalut vele bokani he dar thalang hi han zoom chiang taila camera keng tu ron lan ma chi hian engemoni thilmak tak ron lang ve tlat mai Oh man, it's very cool.
so tilai thingkara mihring ni chia si lo ramsa ni du mel chia bok si lo so imu ve em le hetilai chair hi lo en wang te le an soi fi vak po ngai le min ka ring lo han en non le taila heta hian no pang thla ni om takaron tlan tlang ani he cher han chet vel dan po hi thunun tu emo khoi tu emon oma ang khop mai anu dewa phei chuan cher pakhat mai ni lo cher pathum pali lai mai chu khoi tu omang mai nan che suaw suaw ani